Ah tihchhul kan kal dawn a hei then tunah tuirial ah khawtui an in lawk a hei mah eng a duhthlanna dawrah kan chawl a mahse a ai tha hmu leh nual mai a hei saw laiah pawh sawn haw lama chawlhna tur hei hi haw lama kan chawlhna tur. Helai hian hei pawh hei pawh ti phei zut zut mai a aw aw a haw lamah chuan kan in nual ang no khat mai ni lo aw kan in nual ang kan pu kan puar haw dawn mai he driver kha in thlak a sawman tunah hian tuirial lei tun hma phei chuan Mizoram a lei turu bera kan ngaih thin kha a ni ve a helai hi kal mek a thingsul ah kan thawhpui nu Miss Maengi an pan a boral san hlauh mai a school hmingin ral turin tunah hian ahh kan kal mek a ni ah super trio aw school aiawhin super trio kal mek a ni hei kawng te hi lo nuam tawh khawp mai a copyright a awm ang em aw kan thil play chu nia kan hla play hi off mai lo ni lo ai in youtube lamah an dah lo hunah hian in lo block em lo tur a ngai ila aw team super trio nia hei thingsul nula ho pawh an lo inbuatsaih viau tur ah kan ngai a mahse hei kan tlangval hruai ber a hi hun ser hmang tura kan ngaih hi inkhelh dress aw inkhelh dress in Real Madrid dress nen rawn kal tlat mai a ah hei hi inthlakna ken lo hian buai thlak dawn riau mai hei kan ti emaw kan tih dawn ni mahse a hmang thei tho tur a ngai ang tawh dress a kha pawimawh ber lo a chhungril lampang kha a pawimawh ber kha a ni mai a chuvang chuan kan ti thei tho tur a ngai ang seling eden thar lut ta der mai heng te hi a awm thin ngei tih chu ka hria khaw hming hi ka lo hre ngai lo a three sister lo nia lo awm ve. Pathum vel lek an awm pawhin khua hi ni ve chho zel mai tawh a. Zero point kan lut dawn a helai shortcut kha a ni ta a hma chuan hetlai mual ah hian hel ta helai hian a rawn chhuak leng a. Helai a rawn chhuak chho thin kha helai hian kawng nuam deuhin thlengah hian seling kan lut tan chho ta a ni a seling ram hrim hrim phei chu khuti lai khan kan lut tawh a khawchhung lut dawn a hei. Bip an ha tlat mai inkhel chu Bip start aw bip start a ni ve dawn a ni mai thei hei. Seling khawchhung kan lut chu a ni ta mai a kan chawl dawn em kan tlang phawt dawn a mi 11 a ri chauh a thil inril ṭam em. Ai tram hran chuang lo tunah hian ril tram tlang phawt ila duh leh muang changin haw lamah kan chawl muang haw zawk anga tawh tih tur ang te va ti zo fel aw tih tur ang te va ti fel zo ila haw lamah tuirial luia te pawh kan hman leh mai anga nghaleng lem chan te pawh kan en ang chu mawng lang tui hleuh. Hun awm dan a zir mahse kekawr te spare hi lo pai loh chuan eh hei tui pang te hi chu hle mai kal lo mai ang u saling kan lut ta a heng te hi hei kawng a lo tha ta a lai kan kal inkhel a keifang khan kal te kha chu heng lai te hi helai bik in heng a inkhawm tawh din ngaihna awm lo diak kawi vek diak lo lai kha a khu bawk sia tih vel ang kha ania. khawngaih thlak awm khawp mai a mar chu hei lo tha ta ut mai thingsul kan kal dawn a ka han tlang lawh lawng a haw lamah an chawl veng chu G.I. Joe te pawh kan lei haw veng chu a mahse hei an Seling bazar kha aw hei an lo sat tha ut mai khaw eng an sawn tak te in kal khat bawk a K_T_P khan kan han tlawh a. Nen maw han bang ngawt dawn se thleng tep a kan driver hi pu pawl te a ania a nung ami saw vanlal piang a ania kei hi malsawma photography ti ve ila a super trai a hei pu pawl te khalh nuam khawp mai kan tluang sawm pakhat pel deuh awm chunga aw kei pa eng a nih chu nung ami saw piang a driver hi pu pawl te a ania hei kan tluang viau mai Pathian zarah hei seling kan pel a sul kan lut tep a kan phur viau chuan hei mai engan buannel kal law law rawt a buannel kan tlang mai thei aw pakhat chu pawisa a awm a petrol a awm a motor a awm a kan peih Pathian rem a tih chuan keimahni kan peih bawk chuan a ni mai. Chho daih dawn a ni lai khian. Hei a nuam khawp mai thing sul a kawng chin hre ber mai anga kan hruai a ni hian a sawi duh lawk loh chuan lunglei kan tlang daih ve thei tho bawk a helai hi ni e a lo tum chat loh chuan aw hei tlang nuam chu kan lut ta a. Tlang nuam a ni tawh a Pu Paul te chu chiang lo riau mai Seling tho i a la tia JCB kan hruai tho a nia mahse khan kalsan hrih ang em a rawn um ve zel mai tur a ngai ila nuam khawp mai hei thingsul te pawh an khaw chhung kawng vel te pawh ah dik zuih mai pui dawn in pahnih chian nei maw thingsul thliah a kawngkan la hmu lo tan aw hei hnatlang kan ti rawh sawma kan ti rawh kan ti rawh school naupang ho an nih dawn hi aw Bawlhhlawh chhar fai vel a nih dawn hi an fel hle mai. Bawlhhlawh chhar hi bawlhhlawh te hi a paihna tur a awm lo chuan a awm ve leh paih mai tur a hi kan han paih mai thin a mipui pangai fe fe tur a ngaih te pawh hian tikhan tul lo ah hna ka insiam leh a school in naupang in. Ka han chhar leh thin NSS tih te college naupang tih te heng te kan tih theih vek mi pangai chin chuan a kan tih theih vek a nia bawlhhlawh a bawm a paih mai te heng te hi school i sawi tak ah chuan i za ka mu mangai hre em kan school hi hei college a hei thing a tir kan luh kha thing sul tlang nuam a nih hmel a hei thing sul kawn kan thleng ta a. Hei hi hel tu nge traffic buai ni. Tlang rawh. Tlang pawp rawh. Hei kan rawn ber Pu Piang hi chiang lo riau mai. Ani lo an kal tawh kha ni avangin kan kalna tur takah hian chung avang kan hruai chu nia mahse hei a chiang lo riau mai. Engemaw rawh aw ti leh tawh. Veilama chho hi an Medical an hospital ve deuh awmna hmun kha ni ka hria aw saw kan tlan pel a thi anih chu Pu Piang a hian a lo chiang lo a hei kan lo tlan pel hman a aw ka in tran anga kan kir leh dawn anih chu hruai man awm lo driver side lamah anih chu. Tan thla zel rawh, tan thla zel rawh. Eh, hruai man awm lo hle mai. Lai bawr vel hi chu ni dawn. Tina nia. Khoi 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 khoi. Khi mi khi khi an sak chhun zawm lai mek kan ni ta maw. Khoi kan dah. Khoi lai maw ma eng. Khi a chung khi an sak chhun zawm lai. Eh hei hi maw. A ta hian ta in dah rawh pawh lo. Lam kha eng nge. Kan thleng ta a. Hei miss ma eng i te in chu. A nih hmel a nih chu mai hei chiang lo riau mai a a ni maw. a ni a nih chu lai hian kan kal dawn umm Sharma hi a lut ta rup mai. Hei Miss Mai pawh a lo tha viau mai hei kan rawn Miss Mai hi pawi kan ti leh tak zet a boral ni te pawh kha rawn kal ngei ngei tur ka nia keimah te pawh ka inthiam lo khawp mai a amaherawhchu class 11 exam zawh ni school a ka awm ngei ngei ngaih ni kha a lo ni ve bawk si avang khan keimah tak hi ka rawn lang thei ta lo va chuan science lampanga thawhpui tal kha chu kal kim kan duty avang khan an duty te kha a insiam rem a an rawn kal kim thei ta a chuan kar hmasa khan rawn kal kan tum a remchan lohna avangin an kal thei lo leh a hei vawiinah tum leh rawi te ang kan tia tam pawh ka rawn kal thei chhung lo va ahh kei leh hei kan NEC pu sawma ania ni hi chuan hei hmai ngei chu a ruang awm ni pawh khan a lo kal a. Ani hi zoology nia ani ho in te ka rawn tel chho thei ta kha ni mah eng i dinhmun kan hria a kan hrethiam a pu chhungte in an rawn leng pawh khan kan hria a kan sawrkar in a aikal lak an khap ta leh a in la strict ta lutuk mai zawk lai hian engkim mai hi thil hi ti harsa a. A nih loh chuan a hma khan chuan tikhan ai kal tur an hmuh hian chuan kan in lak tir zung zung mai zel kha a ni a, amaherawh chu hei kha an sawi a kha an tih tih a eng emaw te pawh Pathian in kawng a hawng zel turah te pawh ngai ila rilru an lu ngai lutuk lo ve phawt ta ila tih dan kawng te pawh kan ngaihtuah zel anga kumin a han awm bo leh nghal zung zung mai pawh kha. Ahh ani tan pawhin harsa ve dawn hle ni tih kan hria a, ahh chunglai kar erawh chuan pu te nei kan nih ve bawk si avang hianin mahni thu ah e han ti zung zung thei hi kan nih bawk si lo avang hian a harsa em em mai a, amaherawh chu Pathian hnenah kan dil a kan tawngtai anga kawng chu a rawn kaw zel turah a ngai ta ila, tin hei vawiinah hian ahh nge ni inral school hmingin ralna Hei chhungte nupui pasal leh nu leh pa tih te khatiang chenpui boral kan awm chuan inral ni se kan han ti a, chu chu hei tam pawh kan inpe thei chuang lo va, cheng sanga in inral ve thin ni se kan ti a, a thawktu tak boral ngam erawh chuan kan han ti. Sang ve deuh hlek a, amaherawh chu nupui pasal leh chhung nu leh pa tih vel ang chin a cheng sang a, in ral ni se kan ti a, chung chu ahh a pawisa fai han inhlan pawh a tha viau rualin kan staff welfare call tu nu hian chu rawn gpay a, nachin khan miss hma in pawh ka hrilh chuang lo ka gpay tawh a, cheng sang a chu a cash a kan rawn ken bik loh avangin ahh kan lo pawisa chu kan lo inhlan fel tawh a nih chu. Chuan citation hi kan rawn keng tel bawk a, heng te hi kan rawn in hlan ang a, citation ah hi chu a pawisa pai erawh kha chu sawi ang khan ahh gpay in kan lo in hlan tawh a, kan chhiar ve hrim hrim ang a, hriat rengna kan thawhpui a Lalengmawi inpa Pu Kel Hmingsanga. Chuan hun lo taka thlarau chawlhna rama kalsan ta mai cheu i pawi kan tiin kan tuarpui tak zet cheu a ni. Thlamuantu Pathian chu inhnen awm zel rawh se. Inthenawm lawm kan inthen tawh lawm vanram nuamah khian inthenawm tawh lawm tiin Durtlang Higher Secondary School te chuan a hriat reng nan he citation hi kan hlan anga cheng sang nga nen hei Miss Hma khan min lo dawn sak mai ta sela a tha awm e. Tikhan eng emaw miss hma eng te pawh ania nga nu te lam atang nge chhung te lam atang pawh han sawi duh nei kan awm anih chuan a hun han hawng zuai la keimahni tak phei chuan hun rei han hman pawh kan tum chuang lo va khami han sawi pui te leh thil tel te kha inhlan a sawi duh kan awm anih chuan han sawi ta ila chumi zawh lamah chuan. Kan hun tawngtaina ten tawngtaina ka hmang anga hei ti chairman deuh ringawt a nih chu helai kan hun ralna kan rawn hman bik te chu keimahni lamah chuan kan tih tawp mai turah te pawh ngai ta ila awm eng emaw sawi duh kan nei kan awm anih chuan hun in hawng ta ila. Lo awm hle kan beisei phak lo, kan rin phak lo ni ti hian a ruangmawng lo kal tawh bawk a, a lawmawm hle, a lawmna tur hlir mai kan thihna tawpna chungchangah khan kan tawng a, kan lawm a ni tih mai lo chu sawi tur a awm lo a, mihring avanga lawmna a ni lo, Pathian atanga lo chhuak atanga min hmangaihtu in tha leh zung sengin sum leh pai sengin ti hian in rawn kal hi kan lawm a, hei tlung ve lama kan naute lo phei ve ni tak a lo ni hlauh bawk kan inhmukhawm a, a lawmawm a. Puia kan Lalhmingsanga a nu hming chu amah se a hming a koh loh Mapuia tih vek hian an ko a, an naupang te pawn Sarpuia an ti mai thin a. Hetiang anga hun lo taka min kalsan kan tih hi kan Pathian min hmangaihtu hian a hun a lo ti zawk a nih hi. Heti tak mai hmangaihtu min han pe hi a ropui kan phu loh. Chu mah kan lawm chhuah pawh awm lo kan ti leh mai thin a sei dan kan thiam lo va, in rawn kalna tha leh zawng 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 te leh sum sen zawng zawng te Pathianin a let tam takin rul chu sela tih hi kan tawngtai la na lo ni zel sela tih te kan sawi duh a ni a, kan lawm e tih mai lo chu. Sawi dan ngaihna pawh kan thiam lo. Kei hnuah pawh intawng en ve tawh tak, khawlai pawh chhuak tawh mang lo. Thusawi pawh hi ka thiam lo. Ama ro chu vawi ni han sawi lo thei lo ning hunah min dah a, in lo kal in tha leh zung senna nen sum leh pai nen kan. Kan ding leh anga nia thihna hi. Kan la tawng daih dawn a, a hri hmasa te hi, a kal hmasa te hi van ngei zawk em tih te ngaihtuahna ah hian a awm ve thin a, kan upa ber hi ka sun tawh a, ka pa hi a lo sun tawh bawk a, thihna te hi chu amaherawh chu han eng nge ni tia ka han tawrh hian ka pa bulah hian ka tuar em em mai a, keimah ka awm phei chu ka ngaihtuah ngut ngut a. Kawngawih nei ka hre lo thin amaherawh chu kan ngaihtuah kan thawhpui te kan ngaihtuah pa te sung tawh khan lo awm teuh mai a, mi tawrh hnu kan lo tuar chho ve zel tho a ni hi a tih te ka rilruah a awm a, mitmai te pawh a hreawm dan tur zia kan ngaihtuah amaherawh chu mi tawrh hnu ve tho zel a khati khan kan lo tuar chho ve zel mai hi lo ni a, Pathianah hian engngah ila chu bak hi chu mihring ah hi chuan beisei tur hi awm lo hrim hrim mai a, tin kan session thar kal leh turah te pawh tawngtai ila dil ila Pathian in ram min ruat fel sak zel ang tih kha ring ta ila a tha awm e, tawngtai la ka hmang anga khan kan duh tawk mai turah ngai ila a tha awm e, tlai ang. Lalpa kan Pathian min hmangaih a, min enkawl thintu i awmpuina leh i mivenna te mihring kan dawng thin a, Kan tan a tha tura i remruat te Lalpa a chang hian chuan a khal hle thin a hriat thiam hi harsa kan ti fo thin a ni. Mahse Lalpa i rorel a sual ngai lo va, Lalpa a dik lo ngai lo a ni tih erawh kan hria a. Kei Alpha leh Omega a bul leh tawp ka ni i ti a, engkim bul leh tawp Pathian kan nei che avang erawh chuan Lalpa vawiinah hian hnenah lawmthu kan hrilh che a. He inchhungah ngei pawh Lalpa mihring lamah chuan kan inngahna puia Chhungkaw pa ber mai te, Lalpa he leiah hian la awm se kan tih kan thlakhlel ngawih ngawih te, Lalpa nangmahni hnenah i lo hahchawlh tir ta a, a kalsan ta ka nupui fanau chhungte kan ngaihtuah a, mihring lamah chuan Lalpa a beidawn thlak a, a hrilhai thlak hle a ni tih kan hria. Amaherawhchu chu Lalpa pui a awm lo hian he inchhung hi nangmahni i awmpui dawn a ni, i awmpui thei a ni tih kan hria, chumi ni lo se i laksak lo ang tih kan ring. Chuvang chuan Lalpa i awmpui anga i veng zel anga, Maengte nu fa pawh i ti chak anga, Lalpa hrisel a tha te i pe anga, rilru hrisel leh Lalpa an hma bak an tih tur pawh nangmah rinchhanin Lalpa an ti hlawhtling thei ang tih kan ring tlat a, chutiang tur pawh chuan chakna an tan kan ni sak a. Eng lai an chhung khat te pawn a Lalpa an tan a malsawmna a lem zel turin kan ni sak a, eng lai kan hman zo a keini kan haw kawngah te pawh. Tam tak mai amah in chhiat kan hruai thleng ngei tur pawhin hnenah kan dil che a, engkim kan tih piang kher in rawn ti sela, khawngaih in chhan ram Fapa Isua Krista hming a rawn dil e. Amen. Miss Ma eng i chhung te pawn min lo dawng sawng tha viau mai hei kan haw leh tawh mai dawn aw Sarfela pa te khan tlawh thla ve leng a aw nia umm umm ka han kal ange umm a. Vawiin tlai chu a awl dawnin ka hria. Bye bye. Hei e. Bye bye. Aw hei hi smile te naute pawh lo lian tawh khawp mai. E anih chu. Bye bye aw bawihte. Aw nia e kha aw. Khi in insak pawh a pui dawn in room pawh zau dawn nih hi khi. Kan chhunzawm theih leh tur chu har khawp ang. Ani u aw ale ale bye bye. Kan hawng anga Sarfela pa te kan han tlawh ve leh anga tihian Miss Mai te inkham saw lai van dinna bula chung inrel uaih khi a ni a kan hmang zo va kan haw anga Sarfela pa te kan tlawh ve leh zuai anga tui rial ah tui ka inchen siak mai thei se kekawr te kan ha lo vek mai a kan cheng ngam ange maw ah kal zel phawt ang hei alo pui helam pah chu thlasik pawh an hre lo dur tlang a vawh teh reng nen helai hi dah mai rawh helai silpaulin book room tih te reuh te rawn intarna chho hi sarfela te in a ni tawh mai ang aw helai hian kan ding anga ka han tlawh ve zuai dawn a ni aw i fit hmel khawp mai Khawi kan kal dawn mai eng? Sarma fel te. Sarma fel te. Eh. Paul te a. Oh, Pu Paul te a. Kan driver a nia. Oh, Pu Piang te a. Ah. Min hruai bo tawh long chu maw ani lo a min luhpui tawh long chu maw. Pu Piang te hian confi tawh khawp mai. Hei hi Sarfela te in a ni e hei hi a va han men ve a a dai nuam lutuk a chhung a pu te nawng nang e e an leng ami bawiha. Dawr a inhawng lo va. A pawi lo ka rawn tlawh ve hrim hrim cheu. A pawma fel a i hria em? I hre lo mi Durtlang ami kha hre lo maw? A pa lar lo ve min hre vek thing sul ah chuan ti ve sia. Fela boss te ho kan nia maw engtin nge i hriat loh a ka kal leh mai dawn mi nia Bawiha kan kal leh mai ang aw Durtlang atangin ka rawn kal a maw. Sarfela thiante kan nia ka chhu in kan in kha min lo han tlawh ro a tia an in thing sul khuan ni tak tak lo niang Sarfel hi kan ring hlel ta zo vek mai a hei an in pawh ni lo niang an hre lo em mai kan haw leh mai ang. Hei a intar ve thlap sia mahse sarfel an hrelo tlat lai neitute hian. Haw leh mai ang. Helai khi sarfel te in kha ania mahse hei sarfel hi an lo hre lo tlat mai a helai hian kan haw leh mai dawn e sarfela pawh a in en let ve chu ngai hle mai. A inghak pa khan min dawng sawm ta lo viau. A inghak pa kha beisei pa lo. Games min khelh sawt daih nia. Inti tlang nel deuhin kan lut ve a. Min dawng sawng tha lo tlat. Pu Paul te te Pu Piang te te an hre lo tlat. Kan tlawh tawh lo a. Nia kan tlawh tawh lo a. Sarfel hi thing sual a in awm tak tak lo niang. A lo hre lo reng reng. An an ho hle mai. Kan lungawi lo. Mai ten chawi ro an tia mahse chu pawh rah sarfel te inah kan tia thil kan ei thlang chu kan tia ril tan tawk in sarfel te inah kan chhuk thla engmah ei tur pawh a awm lo phone min khawih san char char mai naupang te in nghak tur khan ei ril tan takin pawisa khan lo pai bawk silo khan haw leh dawn. Seling leh tuirial velah a tul chuan hei mai hei tarmit bun kan dum kan bun tir anga kawng sirah kan zai zui mai ang chu ei tur tuak nan a hei phur ve hle Kawng a nuam tawh a, a nuam hle mai hei hi thingsul tlang nuam lampang a ni a Aizawl lam atanga kal chuan a luh tir lampang kha a ni a seling nen hian inzawm deuh reng a ni boruak hi a lum viau tawh thawna chungin a la hrawm over lo nipui ah chuan lum ve hle nipui ah chuan a lum ve viau vang. Kawng nuam ta ber mai hian a ti nuam khawp mai a hei kal reng reng mai hian kawng hi dik zuih mai a helai hi BR aw hei chu BRTF ho chuan tlawh lo mai ang. Kawng hi a nuam a ni. Seling kan thleng leh ta a seling ah hian thingpui kan in ve zuai ang a sarfela te inah engmah kan hlawh ta si lo a helai hian sumo hnung velah khuan bat na tur kan zawng ve mai helai zau lai hian kan ei dawn sarfela te inah engmah kan hlawh vang si lo a tah hian bat dan kan ngaihtuah mai ang chu. Chau te khan order ve ngawt mai pek tur kan nei nge maw tawrh mai ang. An in nghak fak kha games min thelh san daih sia. Hei sawhman sawh chhiar tia a man pek tur a nei ang chu maw mai nen ber hian thingpui chauh hi mawni kan in mai dawn ni sa kan nei tawh bawk si lo a. Chau ei tur kan thleng e. Ei zawh veleh kal nghal thut policy kha a mi mai apply dawn. Ei zawh veleh kal nghal thut policy kha a mi. Seling a thingpui kan in zawk a tuirial an pan leh mek a ni. Tunah hian tuirial ah Thenzaar an zawk an chawl leh zuai ang a. Vu zu vu fu tui zuar hmel tha ber thla kan lak pui ang tawrh mai ang aw kan lak pui ang mahse chumi tur chuan dina enkual ve phawt ang ai aw a chhan chu motor tan chuan a chiang lo kan en ang a chuan thla kan lak pui ang a ni ringawt mai ni a tul chuan phone number la nghal ang a keimah hi I_S_L a khel angin min sawi ang aw. Aw phone number kan dil anga Sharma hian hei ISL a thla khat a nuai 30 chuang hlawh angin kan sawi anga chuan enge eng club a khel angin nge kan sawi ang aw. Odisha kan ni mai dawn e aw Odisha hi Mizo an tam a aw reserve team ah a awm a an ti ang a mahse reserve team a nuaih 30 lo chu aw rawn chhiat dawn lo a reserve team a awm a a rawn chho thar aw reserve team ah nuaih thum thla khat a hlawh tih ila nuaih thum chu awm leh tho lo nuaih 30 chu reserve team ah chuan a awi awm lo deuh nuaih thum vel kan ti ang a chuan phone number kan la ang a. Kan dawr nghal anga thla kan lak pui ang. Nuai thung a hlawh kan tiang a kan treat ang. Nuai thung a hlawh kan tiang ania futui no khat kan treat ang.